Hmasain Vena Khenglawt youtube channel atang ka lo lawm leh vek a cheu a hei vawiin hi date ni hnih zir tawp ni a ni a vawiin ah hian hei a lo vahna ah kan awm hlawm a eee hei tunah hian lo an la vat mek a hetah hian a lo neitu Pu R B a ni a. Hei vawinia hian mi pathum an fiah a, an va zau duai khawp mai an va zau duai duai mai hei ah hei helai kan hmuh zawng zawng hi an vah tawhna a ni vawiin an vahna hei an va umm an va zau khawp mai a zau tak a ni hei ah. Hetiang lo nei tur hian chuanin chak tawk tak hian ngai ve a hei an chak tih hi a hriat reng mai a ni hei helai vel hi chu tlemin a mau hi a te ve deuh a mahse a te ti chung hianin a khal ve tak chu a ni a helaiah hian hei pu zuia a awm a aw hei khawpui ho khan lo en mah teuh aw hei an chak a nia mau Helaiah hian hei a lo nei tupa Pu Arbia kha a ni a aw tiangah hianin fimkhur hi a ngai em em a hei intelh sual te ke pawh ni minah khanin ah kan hliam palh hei ka kut ka kut hi hei in hmuh ang hian ka tuam bur mai a ni. Mau hi a hriam a umm puar bia hi buai deuh viau mah se la ṭin khat a hmun tawng em umm ṭin khat chu ni vang vang tawng hei ṭin khat hmun vang vang chu ni tawh aw khat leh chanve vel chu a ni tawh a ni hei tunah hian a lang lo lampangah te pawh hian a la awm a nia hei ah kal zel dawn chuanin vah kha hemi an mau sah chhuak ho kha va rah zel kha a ngai dawn a kawngah kha a awm mumal em em tawh lo va chuan helaiah hian hei sawi tang khanin thu zui a ni a hei. An ko kal chhit zo a tin awm ro tu awm lo ding kal te hi. Aw an ko kal hi chu sah hi har tak a ni har tak helai deuh hianin aw. Nia vat lo eng lu ve ri chu che thim hei khawpui nula ho khan an lo en dawn chu nia aw e aw aw nia tunah khan ka lo sawi sual a pu ka lo tia tlangval zawk a ni aw aw tlangval ve ve a ni khawpui nula ho khan in lo en dawn a ni hei zanah ka lo up ang a he umm comment te like te kha min lo pek sang a nula ho phei chuan hei en ro umm an hnathawh dan vel reh reh hi en ula pasal atan hian an tlak a nia. Aw pasal atan aw an tlak em sawi ang khanin a hming te pawh kha min zawt maithei a a thlang ami hi tlangval ah lo zui mawi a ni a chuan helai chhak ami hi tlangval Robert Lalrimtluanga a nia keipawh tlangval tho kha ka ni maw tlangval Lalvenhima tlangval tlangval hlang hlak a kan la ni hei nula ho khan e hmuh nawm in ti dawr lutuk kha in lo vah dan hi maw. Pasal atan tiang hi neih ngei ngei tur pasal ah umm an chak a umm aw nupui chawm zo ngei kha an ngai ta hei in nei chuanin hna in thawk lo maithei nia an duat dawn lutuk chu nge. Ah ka sawi thiam lo a ka tawng leh duah thin a hei umm tlangval ve ve ni hi sawi tak khan ah a tirah khanin pu kha ka lo tia ka lo tih sual a anmahni pawhin ah min hrethiam nghal ta si tih kha kan sawi duh a anmahni khanin a dawt an sawi lo nia tlangval min ti rawh che pawh kha an ti em em hran chuang lo va keimah khan ka lo sawi sual zawk a ni aw hei bana hun tep chuan thum leh chanve bawr hi kan ban dan tlangpui a ni umm he an va zau khawp mai hei an va duai mai a ni umm. Zanah kan dam a nih chuan lo up nghal kha ka tum dawn a zaninah like leh surprise te kha min lo pek sak theuh ang a comment lampangah te pawh khanin min lo pek sak bawk ang a like aw like tih kha pawimawh lutuk kha kha min lo pek sak ang a umm. Min lo thlir tu zawng zawng te eh hmasain in zavai chungah khan lawmthu a kan sawi nawn leh ni se la vawn hi sawi tak ang khan ni hnih zirtawp ni sanghnih sawmhnih pali a ni ah hei aw hei tunah hian kan chho mek a zel a helai hi au chu eng nge ni kha sathar kham eng tawh sathar kham mual sathar kham mual dik tak a ni aw sathar kham mual. Dik tak a nia hei hi kum engzat vel ang a ni kha le kan neih kha le sanghnih leh sawm pariat mai aw tun hi kum ruk nan tia tuna kum ruk nan chuan sanghnih sawm pariat sawm pasarih bawr vel aw kha a ni ta hei a ram te hi ram chang a nia eee. Helai vel te hi hei nuam tak a ni nuam tak helai chu hei a thim deuh khup mai mau hi a then lai hi chu a te a mahse a sawi tang khan a te te vang khanin Sah nuam lutuk kha a ni hran lo ni. A sah hi a hreawm ve em em mai a. Chemah pawh chem hriam tawk tak mai kha ngai ni tiang lo va tur chuan. Hei haw hun dawn tawh hetah hian kawng te an thingpui a lo lum a ni. Hetah hian pek a awm a helai hi lo a vat ve a ni hei. A piah lai hi a vat ve a. Helai mi hi maw ni daih ang. Aw hetah hianin aw hei umm tlangval zui a Hetah hian tluang a aw tluang a nia aw hei a chau a ni a hrut pawh a thu hlei thei tawh lo a mu tawp mai a ni. Aw tichuan helaiah hian tlangval Robert Lalremtluang a nia enge i lo i lo hi i vawiin zah vahna tur nge tih lai te thla engzang i sen tawh tih lai te kha min lo hrilh thei maw? Thakua ka seng tawh. Thakua seng tawh a ni. Ni thum ka kal a thakua ka seng tawh. Aw ni thum a kal a thakua seng a chuan thakua ah ṭi hnih hmun dawn ṭi hnih pawh a ni tawh mai thei a ni kha chinah khan kan lo ti lang tawh a lo chu a kha tiang vel kha a ni chuan helaiah hian tlangval zui a awm a ani hi eng nge a vawiin lo vah hi nuam i ti em nangmah a hreawm i ti nge a nuam i ti nge a vah. A nuam khawp mai. Aw. Nuam tak a ni vawiin chu. Tlangval tan hna hahthlak a awm lo an tih hi a lo dik tak tak a maw? Tlangval tan hna hahthlak a awm hei. Nia, tlangval tan hei tlangval vek kha kan ni. Sawi tak ang khan aw tlangval vek kha kan ni pa kha kan awm lo ni. Helai hian hei helai pekah pawh hi tlangval tho a nia tlangval vek kha kan nia tumah pa kha kan awm lo ni dawt kan sawi lo nia maw hei helai hian helai mi ho te pawh hi tlangval vek kha an nia hei kawng te ah thingpui a lum mek a tunah hian dar thum leh chanve a ri tawh a dar thum leh chanve hi kan haw dan tlangpui a nia. Tichuan chinah khan ka lo theihnghilh daih a an pahnih ka zawt leh lawng a hetah ihh ka zawt hmasa anga tlangval tlangval Robert Lalremtluang ka zawt hmasa anga enge thalaiah te nihna te a che lem tih lai vel te a kha khan sawi lawk teh ang khan zawt lawk teh ang thalai a hnuai peng velah pawh a ni se. Aw nia ka lo sawi mai ang aw keimah in nia tianga ah han sawi tir ah hi thil nuam lo tak kha a nia TKP Evangelical Cell ah hian chairman ni lai kha a ni tih kha ah a nihna kha ka lo sawi duh ve hrim hrim a tichuan helaiah hian eh tlangval zui kha tlangval tlangval zui kha a ni a tunah hianin. Ah hei KNP te pawh khan convener te pawh khan ni tawhin ka hria a ni tawh a aw chuanin hei worship angah te pawh khan nihna te kha lo chelh a tunah hianin nihna kha i i nei ang aw chuan hetah hian tluang ka zawt ve ang aw tluang hi aw. Chuan helai hi kawng te a ani hei thingpui lo lum vat vat a fel khawp mai hei so ti tih tawh a chutah khan dar thum leh chanve kan haw dan tlangpui kha a nia helai hi ih sathar kham mual a ni maw sathar kham mual a ni a kan haw leh vang vang a in kan thlen chuan a chang chuanin umm. Aw khati chin kha ni sela milo thirtu zawng zawng te in za vaiin ah ka channel min lo en sak thin avangin lawmthu kha kan sawi a he ka channel hi min lo like a min lo subscribe sak vek tur khan kan sawm nghal bawk cheu a ni e.